A nau chiah aw an I hre lo vang i hre lutuk lo vang kan la phei ve mai mai nge ai ni lo. Ai ka hriat chu maw chutiang hming a ni. Mi hi ka hre thei lo sawi hi har lutuk maw. Hei en teh zilai ka ti zawng hian ka la nge nalh tawp mahse kei chu ka la nalh ve vak thei lo va i mi hian nalh deuh deuh an lak ang hian maw. Hmunah music nen ti ve dawn e hausa chungah. Lai phei te chu nalh a sin ve a tiraw. Darlai in a post kha nuih zawt thlak a sin champhai an chei ve kha champhai chei ve a rawn tih lan kha i hmuh maw ka nuih zawt tlat. Champhai district ah tawtawrawt pakhat. An lo hria ang a nuih a za ve ngawt ang. Vai tak lian kha maw? Kawt ah sawn an liam anga an thawl vek mai ang. Ai la ngai bak. A pawi lo. Teh hian haw lamah ka la leh theuh ang. Hei a nalh ve lutuk. A takin a nalh a, ka la mawi ve vak lo va. Hei van tir ko lem awm. Chak lamah kal phei ni hi. Hei a sen a nalh reuh lutuk hi hei te mawi tawp. Hei Chaltlang chhuk thla atangin Chanmari kan lut dawn a, heti lai hi a nalh viau in kan hria. Mi siam tur hian mi 15 vel te han kal thin a, party zawh chu kan phal tihna a ni hi tah hian. Aw dropping zone a lawm. Dropping zone tih kan tlat. E kawn chei en ho. Ehe saw saw lam saw haw lamah ka lang aw apa. Dik chiah. Heta mi an rawh an rawn chu. Aw hei. Aw hei a nalh chu hei. He saw rawn nalh phei zel e kan la ang. Chuan ve zakin. Khawi chu nge kan kal dawn? Vai ho sawi tawh signal light pek na chang si lo a. Kal ta zel zel a tawh. Tah khuan a luh theih tho a. Lalma ho chuan i. Heti ang te pawh hi nalh duh tawp hei tiang hi. Tunah maw? Hemi phei hi maw? E heti lai hi. An sem tawh a. Hei hi zar kawt phei maw? Chuan lawm an engzang an pek ve. Chuan An dah phei ni mai tiraw? A zau lutuk a ni. Hei engtia hei. A zang a then lo. Aw. Te te te. An chei ve A zawn tak an chei lo in ka hria. Khawilai nge an chei chu? Ui hei lai vel hi niang hei. Kawng chak. Tlang lampang maw? E heng lai hi an chei ve deuh ni hi. Bawngkawn kha nalh tiraw? Serchhih a leh Champhai kha nalh ber. Ramalin lawmman pakhatna lawmman pakhatna dawng tlat. Aw ka edit ve ngai lo tiang ka post tawp zel. Aw pu Hawla kha pi ri i kha hre lo mi a pa. Nia uai mi zan a la tawp lo ang tiraw? Hei la ek te chu hei a nalh em asin tia na takah hian maw seu seu reuh a hei mahse. A takah lo chuanin camera ah chuan maw a nalh ve pha tak tak lo chutiangin hei chuti teh chiamin. Camera tha ngai. Hetia ang lang mawi tur chuan nia camera tha ve tak ngai ang chu. Hei bazar lai chu chuti teh chiamin an lo chei vak lo ni hi mahse a nalh ve tho mai hei. Bazar chhuk thla hi ngai Zion street hei Zion street kha ni lo ami hei a chhuk thla kha nia hei chei over si lo in an ti ni hi hei chuti hian an ti phei vek a ni. Hian hei a phei lam sawm pawh ti hian an chei phei vek a ni nge tinge sawrkar sem maw an chei pui lo tlat tumin chu nia mahni pawn a chim kha. Lai hi englo DC lampang Treasury Square kha a ni ta. Santi post. Ka ning e tah chuan kan thian te an awm a. Hei kum danga an chei nasat deuh na thin kha an chei ta lo ni hi. Hei Kulikawn kha a ni lo mi? E khat la tiraw e takin a awm. Atang hian khawi kal tur. Hei khat la biakin hei. Khat la biakin. Hei civil hospital zawn pawn lo chei ve deuh tho nih dawn hi aw an chei ni hi hei heti lai hi a mawi hle mai A mawi ber hle mai umm hi tunah umm Millennium Center aw Millennium Center zawn ania an chei em aw a chhung saw saw umm chei vak lo a ni te. Sumo vel an ding nasa hmuh theih tak tak lo ni. Hei an ding nasa hi an chei ve tho a ni helai vel chu eng eng maw ni. Ina kan arsa hem kha tui zawk daih ang a an tih vel hi pawh chuan. Tilai thut hi nuam ve reuh se maw ka thu ziah a kal chang chuan an chak lutuk lo la chuan heti lai zar kawt phei kha nia ka la phei leh reng reng ang hei zawng hian a nalh takin hei pakhat na an ni an tia chengnuai hian zawng an tia. Lawmman pakhat na la tu te an ni e. Mahse bawngkawn kha mawi ka ti zawk. Kan en ang bawngkawn. Kan hmanah kan tlan chho a kawng kan bauh kha nangmah te nen mi kha. Hemi chu dah englo a chhuak tan mah tih ah kawn bawn la. Mahse thui em a i zar tur chu e chan mari ni lo mi tawh a saw lai chin saw. E. Aizawl kan chho tir khan Hmela nge Pu Sangchia hotel hi ka tia heti lai velah ka zawh kha mi a hre lo lutuk a lunglen thlak mang e. Motor hma an tlan miah loh chuan a pa nalh a sin ve reuh in aw. Chu tlem an chei a heti hi ni ta mai a ni. Tilai hi a chan mari han tlan chho na khita chal tlang chho na tur khan helai chu an chei mawi ve ang reng leh tho mai a. Hei tih nasa vak lo in maw. Ka kal sawt ang hnawk hnawk a, chei mawi ve reng a ni. Hei hian Chanmari englo an chei kha a ni ta, tlai kan kual chhuk anga te chang hianin ramhlun lamah kan kal dawn a ni. Hetiang hi en chianin a hmunah a nalh tawp em hi kan la hnai a nih kha hi nalh tawp e hei a nalh tuk aw hei hi Chanmari khan chei loh maw ka ti Chanmari tiraw an chei nih hi Chanmari nalh tawp e nalh tawp hei. Ani zawng kha chu zo in ka hria tiraw kha Chanmari zo. Ui e Chanmari counter kha lo in hawng i ka ui e nang tu ka thil thun a kal kan ngai sin mawle zing an tho hma ngem le aw hei Chanmari kha hei a la nalh phei lai phei hi chu Revin a. Bus a kal phei la. Hei ti lai ram hlun a ni tawh in ka hria ai. An chei ve vak lo nge nia an chei lai kan en la thleng lo zawk. Hei leh hei lai hi eng nge kha ih ram hlun khawi lai nge awm tlem an lo chei ve ni hi hei dawr North chei chei lutuk lo hlawm a nih hi. An chei lo an mahni in an mahni in mimal in chei ang vel kha a ni hi. Hei tlem an chei an chei. Awm ang ka hriat apiang hi ka la zel a, an chei loh chuan ka la peih bik lo a, hei biakin a nih hi heti lai hi Ramhlun biakin Baptist biakin chei chhe zet a ni. Motor hi an chei nih hi mawi an chei nasa thei khawp mai. Tilai ela rem a nia. Ela rem he tilai hei englai vel hi chu he ram hlun an chei nih hi hei nal ve reuh lutuk e he nuam reuh lutuk e hei te a nuam reuh ve e a bul vel te pawh an chei nalh hei ngawr aw. Chhuk thla te pawh chei a ni chu tiang hi tian a nuam motor a hlat hian hei Isua lem maw hei an chhin daih ni hi naute a mu a mu teh an ti nia an an la ti piang lo nih chu khan a zo ramhlun pawh kha ti hian hei gate ania nga zo ang a ni mai chu. Hei petrol pump kha nia hei ramhlun a la huam nge bawngkawn a huam le upa saw lai saw nalh lutuk ti hian ui nalh e tihian ui nalh vel vek ta nih chu. Bawngkawn hi nalh zawk tlat. Bawngkawn hi nalh em zep miah lovah chuan ui bawngkawn hi nalh tak hi ni ringawt. Khawvel pakhatna lak loh bawngkawn hian tel ta a ni. An tam an zuar kha an lo. Chawhmeh kan ngah lutuk in ngah leh ngai lo. A thui ve tho tawh thui pawh bawng tawh hi nalh. Bawngkawn hi pahnih an ti mi? Chu pahnih an nih tho chu hau e. Traffic point pahnih nei a mawi em alawm an chei em a. A takah mawi tlat. A takah mawi. Khi ti lai te khian an chei vek a nia. Veng tin kawn chei fang dun ang. Missile kha an chei lo a mak ka ti. An chei ngai lo mai. Keimah sen chei hei ni zang khan an chei loh in ka hre sia kan kal khan chei deuh reuh khi tho a. Chuan ka eizawn na ti chhe vek dawn. Ka peih lo ho em e. Tlai khi va mawi ve i tlai in hi. Ka lam an zan pawh khan post dawn nge dawn lo pawh ka hre lo. Post lo e.